Tunah chuan a duh apiang tan Pathian thu a kan hriat thiam loh te emaw kan hriat chian duh te pawh a ni ang chu zawhna hun lo hawng ang u. Chanchin tha Mathaia bunga chang 20 chawlh turin Chanchin tha Mathaia bunga chang 20 chawlh tih tak meuhin ka hrilh a che. Pawisa te pawh i tlak kim hma loh chuan chuta ta chu i chhuak i chhuak lo hul hual ang a tih hi eng hawi zawng nge ni ang enge kan tlak kim tur chu tih ang chi loh chuan. Mathai bunga chang 26 atanga pawisa te pawh i tlak kim hma loh chuan chuta ta chu i chhuak lo hul hual ang a tih hrethiam tur chuan chang 25 na atang khan chhiar a ngai a, tin chumi hma lama kan chhiar duh a nih pawn hnih khatna atang khan ih thin ur chungchang Lal Isuan a rawn sawi thla a, miin a unau chu Raka mi apa a tih avang ringawt pawhin ah Gehenna a tlak la awm khawpin a dinhmun a chhiat theih tur te chang 22 naah kan hmu a, chuan chang 25 naah chuanin. I khingpui chu kal kawnga in kal dun laiin rem thuai rawh a ti a ni. I khingpui a tih chu thubuai i neihpui a kha tihna a nih chu. Chutah chuan entir nan ringtute ina ringlotute thubuai kan lo neihpui a, eng thilah pawh a ni thei ta a, in leh lo ah te a chi hrang hrangah pawh a ni ang a. Chungah chuanin in kal dun laiin kawnga in kal dun laiin rem thuai rawh a ti a nih chu. Chuan helaiah hianin Lal Isua hian enge min zirtir kan tih chuanin midangte rem min zirtir a ni. Tiraw? Mi huat nei chunga i Pathian hma inlan te kha phal lo a. Hnih lihna kan chhiar chuanin chuta maicham hma chu hmaah chuan i thil pek chu hnutchhiah la, kal langin i unau chu rem zet la ti a ni. Chuan helai Lal Isua min zirtir tum tum bera chu tumah huat loh leh mi zawng zawng nena inremna nun i thinlunga thianghlim te chuan enga thawl i tih te, remna siamtu te chu an enga thawl i tih te pawh kha an aw a kha zaninah khan kan zir ta chiah lo chang sawmna kan kai kal hle kan kan zuan ka hlen a nih kha remna siamtu te chu Pathian rem a tih chuan naktuk lamah kan sawi ang a chutiang chu Lalpan min zirtir a ni a chuan thubuai i neihpui a nih chuanin rem tum vat rawh a ti a ni chutilo chuan i khingpui chuan roreltu a man tir ang che a roreltu chuan tangka keng tiang kengtu hnenah chuan a pe ang che a chung hun lai chuan tiang kengtu te kha Juda ho puithiam te khanin an nei thin a ni. Tan inah an khung hlauh dang che, tih tak meuhin ka hrilh a che, pawisa te pawh i tlak kim hma loh chuan chuta ta chu i chhuak lo hul hual ang a ti a ni. Helaiah hian Lali Isuana min zirtir chu midangte rem a nih rual rualin dik taka khawvel dana pawha ringtu kan nih avanga rorelna kan pumpelh loh tur zia a sawi na a ni. Thil dik lo kan ti a, midangte chunga dan lo anga thil kan ti a, Pathian duh loh dan chu sawi loh, khawvel dan ang pawha dan lo anga kan chet luih chuan chu chu sawi zau deuh hlek erawh a ngai a. Tunlai chhanah hian Kristiante khuahkhirhna dan hian rawn siam telh telh a, khang kha ka huam tel lo a ni tih kha ka sawi duh a. Mipuite tana inrem taka kan awm ho theihna tur atana, inrem taka khawsak tlan theihna tur atana ramin a dan a zam, dik taka a zam ka sawi na chauh a ni tih kha kan sawi fiah duh a. Chung chu i bawhchhiat a, i unau enge mi pakhat i thenawm pa maw i thian pa maw midang ina an rawn khing che nih chuan rem tum vat rawh. A chhan chu khawvel dan mah ni sela ka duh dan anga i awm loh chuan Khang dan khawvel dan pawh kha i bawhchhiat chuanin ka hrilh a che pawisa te pawh i tlak kim hma loh chuan chuta ta chu i chhuak lo hul hual ang. Lalpan bel chhuah ringawt che kha tum lo a nih chu. Tizawngin sawi ang. Tunlai chhanah chuan ringtute zingah pawh a ni. Kan fate eng emaw ah emaw kan pate kha thil ti thei deuh hlek an nih chuanin an fate kha tanin a tang ta sela dik Tinge dik takin an tang a ni ti teng aw. Dan an bawhchhiat avanga tang lo ni ta sela. Tam tak chuan nu leh pa ten thil an ti thei deuh a nih chuan an khul chhuak tawp zel a ni. Khami kha sawina a nih chu bawk a na. Chuan chumi chu chutiang chuan kan pha vana mi chuanin min bel chhuah kha tum ringawt lo a nih chu. Thil kan tisual a nih chuan kan sual man hi kan pe dawn. He leiah pawh chu chu chiang takin i hria ang u. Chuvangin ka ei ru ṭawn ṭawn anga Lalpan min ngaidam leh mai ang i ti a ni maithei, Lalpan a ngaidam che a ni maithei mahse leia roreltute chuanin an ngaidam lo ang che. An man ni ah che chuanin a man i pek loh chuan tan in an khung ang che. Chu chu a ni. Chuvangin zaninah hian chiang taka ringtuten heta tanga kan chhiat tura chu dan lo anga awm avanga tawrh hi Lalpa hianin a lawm lo a nih chu. Chung ang chu min bel chhuah a tum mai mai lo maw? Chuvangin hmun hrang hrangah chu chu kan hmu a, Kristian a nih avangin tuar rawh se, dan bawh chhiat vang ni lovin a ti a ni maw? Petera thawn khat kha chiang takin lo chhiar ila chu chu kan hmu a ni. Chuvangin ringtute chu kan rinna nena ram dan a inkalh a nih loh chuan, kan rinna nek chep zawng dan an pass te nih ngawt loh chuan thil dangah hi chuanin khua leh tui tha tak kan ni vek tur a ni. Chu chu hei helai chang hian a huam tel thei a nih chu. Mahse helai sawi tum taka chu mi zawng zawng nena rem a sawi na a ni zawk e. Aw chu chu sawi tum tak a nia mahse khang hrang hranga kha helai chang atang hianin a zir tel thei a nih chu le. Fiam awm. Mithaia bung 14 a chang 12. Mi tilret an lu pum chhung ata chutiang a piang reng an awm a, mi tilret mihring kuta rei te an awm bawk a, mi tilret vanram atanga vanram vanram avanga tilret insiam chawp te an awm bawk a, tu pawh a pawm thei apiangin pawm rawh se tih hi Hei hi a ki thum chi thum i til reng chungchang kha a rawn sawi a, a tir atanga piang reng hi an awm ve em mi? Khati lai vela kha han sawi fiah theih deuh dan awm se. Mi til reh aw a Mathai bung 19 a hi kan hriat tur chu pakhatnaah chuanin Inmak chungchang an zawhna atanga inneihna thuthlung a sawifiahna a ni a. Chungah chuan Lalpa in a inneih a tir atang renga a rem tih loh zia leh mihring suahsual avang chauha makna lehkha Mosia kal tlanga phal a nih zia kha a rawn sawifiah a. Enge mak hnu nei chuan a uire a ni tih te, tin nupui maha nupui dang nei pawn a uire tho a ni tih te kha a rawn sawi chho a. Chung hnuah chuan a rawn sawi zel a. A zirtirte chuanin chutianga sawi tak hnuah chuan e chutianga nupui thena nupui dang neia chu uire kan nih dawn chuan uire chu vanram an kai dawn si lo a, chuti chu nupui nei lo law law hi mipa tan chuan a tha nih hi a an tih chhohnaah khan hei hi rawn sawi ta nih chu. Tah chuanin a ni erawh chuan an hnenah chu thu chu mina zawngin an pawm thei lo ve, a pek a te chauh lo chuan tih kha kan sawi phawt dawn a nih chu. Chuvangin til reh helai a ti a. Chu chu mi zawng zawngin a chhan chu mipa Pathian in siam danah chuanin a puitlin hnua patling a nih hnua mipa pa hei mipui tling rilru leh taksa pawh a insiam puitlin tawh hnuah chuan nupui nei a chi thlah a fa nei a kha a duh ngei ngei nih chu. Chu chu mipa pa ngai rilru put zia a ni a. Chuvangin khang zawng zawnga hei mipa hmeichhiatna kawngah pawha Dam chhunga inserh hranga insum thei tur chuanin Lalpan chutiang ti thei tura a pek a te tan lo chuan a theih loh thu a sawi nih chu. Chuvangin i nupui emaw pasal nei lova dam chhung awm te pawn awm ve tho a pek a ten ni mai. Khatiang ti thei tur khan Lalpan a khawngaihna pe tihna a nih chu. Chu chu a rawn sawi fel te te a, tichuan Til reh chi hrang hrang kha rawn sawi mahse hetah hian til reh chanchin hrim hrim rawn sawi a tum a ni lova, chanchin tha avanga serh nei lo ang mai a ti mai teh ang aw, khatiang kawnga inserh tawp tihna a nih zawk chu. I dam chhunga kha mipat hmeichhiat a hmang lo tura Lalpa tana inhlana te a sawinaah khanin til reh chi hrang hrang a rawn sawi chho ta a nih chu. Chung zinga rawn sawi hmasak ber chu mitil reh an nu pum chhung ata chutiang apiang reng te an awm a, hei hian awm tlat mai nih chu. An serh i eng nge thang lo hrim hrim te, nei lo hrim hrim te, khatiang nei lo hrim hrim a piang mipa khan awm ve tlat mai a ni. Chung chu engvanga rawn awm nge tia kan zawh chuanin, Piansualna reng reng hi kan hriat tur chu mutation avang a ni ta. Mutation chu cell entir nan inkawp tura kha a inkawp lo tura inkawp khan mutation a nih chu maw? Chu chu a ni ta. A leh B inkawp tur a ni a, A leh C inkawp daih kha chuan mutation kha a ni dawn ta a. Nih tur ang kha ni tawh lo hrim hrim a. Heng cancer kan tih te pawh hi. Chung cell mutations avanga rawn awm te pawh a ni ve a engemaw chinah. Tichuan chutah chuan kan hriat tura chu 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 engvanga rawn awm nge cell mutations kan tih te engvanga rawn awm nge kan tih chuanin heta Eden bawhchhiatna rah zel a ni. Eden bawhchhiatna avangin piansualna te pawh hi a awm tih hi chiang ang u. A tir atang renga Pathian remruat emaw kan tih chuanin chu chu Setana bumna a ni. Aw, Pathianin engmah hi a chhe sain a siam lo a nih chu. Amaherawh chu piansualna chi hrang hrang an lu a inzawm a, rawn piang chhuak phir te an awm hi maw? Dar a inzawm tlat te emaw taksa inzawm tlat, lu inzawm si lo te, khatiang te kha an awm ve a ni. Chuvangin khatiang te kha an awm a, kha kha nu pum chhung atang reng a, Ti mai tiang kal fuh lo piansualna ang kha nih chu. Khang ang kha awm a, chutiang bawkin piansualna chi hrang hranga tel chu i serh nei lo apianga hi an awm ve tlat mai chu chu Vairamah te khaw chuan an awm ve nih chu. I henge hmeichhia ang a inthuah mahse langin engkim dang en chuanin mipa ang ni si kha khang ang kha i Eizawnna mumal pawh hian nei lo ti khanin hmeichhia ang khan inthuam a, thum deuh deuh khanin a kut hi an rawn dawh thin a, thenkhat phei chuan an hlau a chhan chu an beisei ang an pek loh chuan an serh khan hlim khum thin a nih chu, kei pawh min hlim khum tawh a, en duh miah lo a, mahse rawn hlim khum ve sak a ni, kha kha hei tih zah nan an ti thin a nih chu. Khatiang kha an awm ve hrim hrim a ni. An nu pum chhung ata chutiang a piang reng te an awm a, a ti a, Lal Isua ngei pawn an awm thu a sawi a. Chuan pahnihna ah chuan mitil reh, mihring kuta reh te an awm bawk a, hei hi chu rapthlak khawp mai a. Chinese Emperors ho hmanlai khan lal an awm ta tiraw? Emperor ho khan awm ta a, an lal em em a, China ram pum chungah khan thu an nei ta a. Chung ho chuan hmei te, nupui te engemaw zat an nei thin a ni. Chu chu harem an ti a, nupui pakhat mai ni loin nupui eng emaw zat kha an pindan nei hrang theuh khanin an dah an duh piang khati khan an mutpui thin a. Mahse khang an nupui te leh hmei te kha enkawl an ngai a, ven te kha an ngai ve bawk a, mamawh te an nei ta a. Chutiang anga enkawl a veng tur chuanin mipa kha an ruat thin a ni. Mahse chung mipa te chuanin lal hriat lova an nupui te emaw an hmei te kha an khawih loh nan khan, An ser an tan sak thin a nih chu. Serh vun ni lovin a vaiin an hlawi thlak sak thin a ni. Chuta History Channel emaw aw kha ka hmuh kha ka chiang chiah ta lova. Chuta an tih dan chu a rawng ang reng khawp mai a, an man bet a, an tan lui sak thin a nih chu. Chutianga hei pianphung reng ni lova i hmanlai Lalte ina an nupuite veng tur an duh si, mipa tha duh si mahse an pawl duh miah si lo kha chuanin an tan sak hmiah mai nih chu a rawng khawp mai a mahse kha kha hman laia pian phung renga til reh ni lo ih pian sual tir chawp ti tawh mai ang aw rawng taka ih pian sual tir chawpa kha an awm ve a chutiang chu mihring kuta reh te an awm tih hi khang hun lai pawh khanin rawm ho pawh khan an ching lo ang tih kha sawi thei lo a nih chu chuvangin lalram hrang hrangah khan hetiang kha history kan zir chuanin an lo ching a ni. Mihring kuta reh te an awm bawk a, a tawpah chuan mitil reh vanram avanga til reh a insiam chawp te an awm bawk. Heng hi chu a dan a dang ta. A awmzia chu ser an neih vek, engkim tha pangai mipa pangai vek an nih chu. Mahse chanchin tha Pathian Lalram, vanram avanga tih chu Pathian Krista Lalram avanga inserh hrang te. Aw, tirhkoh Paula te ang che an ni ang chu. Chuan keimah ang hian awm vek ula ka duh a ni a tihna chhan te pawh chanchin tha avanga thahnem a ngaih vang a ni. A chhan chu mina nupui a neih chuan nupui lawmna kha zawng lo thei lo. Chutiang bawkin hmeichhiana pasal a neih chuan a pasal lawmna kha zawng lo thei lo a nih chu. Nupui pasal nei sia an lawmna zawng miah lo khanin a awm thei lo a nih chu. Chuvang tak chuanin i enge helaiah hian kan hriat tura chu Pathian in Ama tana inserh hrang tura a tih ten awm maw? Chutianga vanram avanga til reh a insiam chawp te chu an awm a nih chu. I helaiah hian kan sawi zau deuh hlek duh a, ah nia sawt ang zawng pawn min ngai mai thei a mahse langin a ni lo va, a nihna dik tak a ni a. Hei Roman Catholicism ah hianin an puithiam atana hmei a pa a, mipa ang kha chu monk ang kha a ni ta, hmeichhia kha chu Nuns ten ti ta tawh khatiang khanin an la hrang ta a, chuanin chungte chu an duh amaw duh lo amaw Lalpan khatiang anga til reng maia Dam chhunga mipet hmeichhiatna kawnga inser thianghlim tura a koh ni si lo tin, khatiang anga nung thei tura Lalpan theihna a pek si lo te, khatiang a nung tura an tih te khan awm ve thin a nih chu. Mahse rah chu duhawm loh khawp mai. A chhan chu hurna kawngah te nasa takin then chu an lo tlan thin a ni khatiang khan. Chuvangin inserh hrang anga lang si khan i remchangah khan an lo hmang ru reng a nih chu. Khatiang kha tam mai Spain ah pawh khanin an mualpho nek tawh a nih kha maw. Spain rama khatiang i sister leh nge brother ho ti tawh mai ang aw, a hrang hrang khan an awm ta. Hetah building pawn lama en kha chuan hetah a hrang deuhin hetah a hrang deuhin an awm a, mahse lei hnuaiah khanin huan ver atah chuanin zanah khanin orgies an tih maw a group khan an hmang thin a ni. Khatah te khan rai te khan lo awm a, nau an tih tlak tir thin a nih chu. Chuan a rapthlak khawp mai a khang kha a thleng a ni. Chu chu ka sawina chhan a awm a. Roman Catholic sawi ka tum vang hrim hrim ni lovin an ni kha chuan an lo ti avangin kha kha historical fact a nia, phat thei a ni lo a inziak vek a. Ka sawina chhan zawka chu mihring taka inser rawh tih ngawt chi ni lo hei hi chu. Aw. Chuan Lalpa ina hemi kawngah hian enge Til reh ang mai a, mahse engkim mihring pangai, taksa pangai pu vek chakna te pawh nei vek mahse Krista avanga khami kawngah chuan thi a inruat ang tluk a, Lalpa tan inserh hrang tura a koh te chuan awm a nih chu. Chu chu Lalpan khatiang ti thei tur khan theihna pawh pe a nih chu. Khatiang kha chu an awm ve a ni tih kha hriat a tha. I kan ni vek lo tih erawh chu hria ila, mipa chu a pangaiah chuanin nupui neia chi thlah turin Lalpan min ruat a ni. Marawh chu khatiang anga chanchin tha avanga inserh hrang te kha chu Lalpa ina koh te an awm ve a ni. I chuvangin mahni chan ram theuhah khan chiang ila, midang chungah khan khami kha va bel tum chi kha ni lo a nih chu. Chu chu helaia Lal Isua sawi, Lal Isua zirtirna dik tak a ni hemi chungchangah chuan. Awle, zawh duh nei kan lawm em? Zawhna pahnih chiah kan hawng thin a, zanin chu hawng zau deuh ang. Thianghlim lawr kha sakawlh rawn lan hma tihah khan sakawlh rawn lan hma lawr tur ang deuh khan tih duh dah hreh awm tiang vel kha thianghlim lawr kha sawi deuh niin ka hria a. Sawi lo. Sawi lo maw? Aw sawi lo. Sawi lo chuan a ni lo. Thianghlim lawr kha. Lo sawi lo ni bawm. Tawh mai teh ang. A chiang deuh fek fawkin sawi thei ang le. Lei ro chun tur ang deuh kha a awm ve si a. Vanrama lak chhoh tur ang khanin thu kha kal deuhin ka hria. Sawi deuh thei ang le. Aw, sawi thei e. Bible ah hian hmun hrang hrangah a mite a hnena hruai khawm leh tura Lal Isua lo kal tur thu hi amah Lal Isua ngeiin a sawi bakah a inziak a ni. Lal Isua sawi ngei ta chhuak ang aw. A mite lawr tura a rawn kal tur thu hi Mathai bung 24 chang 24 30 thum khatah a inziak a. Chutah chuan A tih ziak lai hi a ziak ang hian kan chhiar ange phawt mai na. Tin, enga ti nge mawni sakawlh lan hmai mi thianghlim lawr thleng tur anga min lo chhuah leh thin hi aw ka tia, nang chu ka sawi na che pawh ni lo a, mi tam tak khatiang zawng khan vawi khat mah ka sawi hi ka hre bawk si lo a, hmelma pa hi che mawni aw tih mai tur ania ka vei ber kha ni bawk si a. Sakawlh hi a lang phawt ang a, Kristiante hi kum thum leh chanve a ti duh dah ang a, chumi hnuah chuan mi thianghlim lo rawh thleng dawn chauh. Chu chu Bible zirtirna a ni. A fiam aw, ka sawi nawn leh ang, vawi thum ka sawi dawn. Vawi khat, a vawi hnihna ah sakawlh a rawn lang ang a, Thla 42 chhung, thla 42 chhung ro a rel anga kum thum leh chanve tihna a ni a. Chu chu thupuan bung 13 chang khat atanga chang sawm inkar a inziak a, lo zawng ve mai ula. Tichuan kum thum leh chanve chhung Kristian te chu mi thianghlim te a do leh a hneh phal a ni ang a ti a. Thupuan bung 20 chang li ah chuanin Lutan te thlarau ka hmu a ti a nih chu. Chung lutan te chu engvanga martar nge kan tih chuanin sakawlh hmasa zawk ina ro a rel chhunga Kristian a suat tura te sawina a ni. Aw. Chuan Kristian te hi khawiah mah lak pawhin kan awm hrih dawn lo. Sakawlh a inlan hmasa phawt dawn. Ro a rel tan anga Kristian te hi kum thum leh chanve min suat anga chumi hnuah chuan a ni leh darkar kan hre lova a mite lawr turin Lal Isua hi rawn kal dawn. Chu chu Mathai bung 24 hnih kua ti hian a inziak. Nimahsela chung ni hrehawm hnu lawkah a chiang em aw? Chung ni hrehawm hnu lawkah a ti. Ni hrehawm hmain a ti lo. Chuvain chang sawmpangana bung 24 chang sawmpanga kan en chuan Tiṭiau tuten awm zawl nei Daniel a sawi kha hmun thianghlim a ding in hmuh hunah chuan tlangah te tlan chhe rawh a ti. Eng tunge chu chu tiṭiau tuten awm chu sakawlh kha a ni. Maw? Chuvangin Antichrist, Krista dodaltu sakawlh kan tih hi Jerusalem Temple a vawi thumna atana saka hmun thianghlim a ding in hmuh hunah chuan ringtute u tlan chhe rawh a ti a. A chhan chu chuta tang chuan Kristiante hi a suat tan dawn. Khawvel pawmah ro rel anga hnam tin, ram tin, chi tin chunga ro rel ang a ti. Chu chuan in ringtute suat tan dawn a, chung ni te chu, chung ni ah te chuanin tih duh dahna nasa tak Kristian te chunga thlen dawn avangin a bik takin Juda rama awm te chungah khan a thleng hmasa dawn a, chuvangin chutianga dingin hmuh hunah chuan tlan chhe ro ti ni la ni chuan. Aw. Tlangah te tlan chhe rawh ti a ni. Chutiang chuan Kristiante nasa taka tih duh dahin kan awm anga, tihhlumin kan awm dawn a, martarna nasa taka rawn thleng anga, chung ni hrehawm hnuah a ti. A chiang kek kawk em aw? Chuvangin sakawlina Kristian tam tak a suat hnuah a ni he thil hi thlen dawn. Ka sawi a ni lo a, Lal Isua thu sawi a ni hei hi. Nimahsela chung ni hriawm hnu lawkah chuan ni tih thimin a awm ang a, thla a eng tawh lo vang a, van atangin arsi te lo tla ang a, heng zawng zawng hi thupuan chhiar ula inhrethiam mai ang. Van thil tih theihna te chu tih nghin a ni ang. Chutih hunah chuan mihring fapa chhinchhiahna chu vanah a lang ang. Chutih hunah chuan mihring fapa chu tunge Lal Isua Krista a ni. Chhinchhiahna chu vanah a lang ang. Chumi hunah chuan lei a chi tinin an awm te an inchum ang a, mihring fapa hi thil tih theihna leh ropuina nasa tak nen van chhum chunga lo kal an hmu ang che maw? Van chhum chunga lo kal an hmu ang. Aw, chuan mihring fapa hi thil tih theihna leh ropuina nasa tak nen van chhum chunga lo kal an hmu ang, a ti a ni. Tin, a van tirhkoh te chu tawtawrawt ri nasa tak nen a tir chhuak ang. Umm. A van tirhkoh chu tawtawrawt ri nasa tak nen a tir chhuak ang. Anni chuan a thlan te chu kawl kil li ata van tawp atanga tawp lehlam thlengin an lawr khawm ang. A chiang em aw? A thlan te a lawr khawm dawn tih hi amah Lal Isua ngeiin a sawi. Chu chu miin a rin loh chuanin a ring lo a ni mai. Mahse Pathian thuah chuan a thleng dawn tih a inziak. Zohana bung 14 kan chhiar chuan in tan hmun siamin ka kal dawn i, ka kal a nih chuan ka rawn kir leh anga ka awmnaah chuan ka hruai ang cheu ti. Enge khatah khan chiang lo tiraw? Chiang lutuk. Min hruai turin rawn kal leh dawn. Thesalonika thawnkhat bung li chang 60 kan chhiar chuan Lalpa nge chu tih khan Lal Isua sawina a ni. Lal dang kan nei lo, Lalpa dang an awm lo. Au thawm nen vantirhkoh chung nung ber aw nen Pathian tawtawrawt ri nen a rawn kal dawn. Chuvangin a rawn kal huna thawm zawng zawng pawh a sawi a. Lalpa ngei chu au thawm nen vantirhkoh chung nung ber Mikaela aw nen maw Pathian tawtawrawt ri nen a rawn kal dawn a, Krista thi tawhte chu kai tho hmasang a, tin keini nungdam a la awm te chu boruakah chhum zingah te khian a hnenah lak chho in kan awm ang a ti nih chu. Chung thu chuan inthlamuan ro ti nih chu maw. Chuvangin chungte tin hetah hmun dangah pawh khang mithianghlim lawr tura rawn kal tur thu te thupuanah te pawh khan chiang takin a sawi a nih chu. Khang kha i heng Bible chang atang hian a lang chiang a nih chu. A point lai tak zawk a chu maw? Aw aw. Ka lo sawi lo a. Ka ha mi thianghlim lo te kha ti hian ka sawi ta. Ka hrethiam ta em em a. Aw. Chuan i lei hi an la ro chun dawn si a tih lai tak kha lei ro chun tur te kha an awm em ni tih lai tak te kha ni chu. Awle, nia kha kha aw sawi fiah leh ta ila. Psalm 37 naah chuan mi fel te chuan lei hian la ro chung dawn tih te vawi thum vawi li vel a inziak a nih chu. Tin, Timothea kan chhiar chuanin amah kan tuarpui tak zet chuan a hnenah ro kan rel ve ang tih a inziak bawk a. Tichuan. Helaiah hian Lal Isua hianin thuhnuai rawlh te chuan eng a thawl e, lei hian la ro chung dawn si a ti a, he lei kan chenna khawvel a sawina a ni. Tin, Thupuan bung 20 changli kan chhiar chuanin Lal Isua Krista vanga tuarte Lal thut pha an thu kha hmu a, chungte chu kum 1000 chhung Lal Isua nena ro an rel tur thu kha kan hmu leh a nih chu. Chuan kum 1000 chhung khawnge ro an rel ang? Leiah hian a ni. Aw. Chuan he leiah ngei hian Lal Isua hian kum 1000 chhung ro a rel dawn a, chutah chuanin tun huna aw he khawngaihna hun chanchin tha hrilh theih huna thuhnuai rawlh taka thu awi taka inngaitlawm taka a hnung zuia a rawngbawltute chuan chu hun a rawn inherh chhuah hunah chuan Lal Isua nen he leiah ngei hian ro kan la rel dawn tihna a nih chu. A fiah tawh em? Aw nuam e. Pali tikhan kan duh tawk dawn nia. Pathian thu kan sawi te kan zat a, malsawm rawh se. Thian hma kunin tawngtai ang u. Kan pa lawm thu kan hrilh a che. Vawiinah hun tha tak min pek avangin lawm thu kan hrilh che a. I thu kan zir mek te hi hrefiah zual thei turin min pui ang che. Tin zaninah pawh Lalpa i thu hrang hrang kan zir a. Chung atang te chuan Lalpa nangin thu takah i thlarau in min hruai lut zel ang che. Dawt leh thu lawi lo lakah chuan min hum ang che. Kan tih apiang hi ropuina tur atan ni rawh se. Kan Lalpa duh tak Isua Krista hming kan dil e.